Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ule. Vawiin hi November ni 29 kum 2023 Nilaini a ni e. Awle tun tum chu thuthar tawi te te thlirin kan ngaithla dawn nia. Bike che sualah vanduai thlak takin tlangval Lalrinmawia kum 21, Son of Malsawm Dawngzuala, Saitual chawnpui veng chu vanduai thlak takin a hmunah ka pawh chhawn lovin a boral. He vanduaina thleng chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin nimin November ni 28 kum 2023 thaw leh ni chawhnu lam dar thum leh minute 15 vel khan Keifang dai Khuangthlikawn petrol pump ah petrol thun turin Lalrinmawia hi a kal a, hetah hian vanduai thlak takin pick up hnuaiah inbarh palhin a hmunah ka chhawn lova a boral tak thu a tarlang a ni. Tlangval Lalrinmawia hi nimin lamah khan petrol la turin Keifangdai Khuangthlikawn petrol pump ah hian ama bike MZ 01 AA 2098 hian a kal a, vanduai thlak takin Khuangthlikawnah petrol pump thlen hma lawkah hian vanduaina tawkin a che sual ta niin tarlan a ni. Hetia a che sual chungchangah hian Aizawl atanga Hnahlan lam pana lirthei tlan, pick up, MZ 04 A 7827 hnuaiah hian a inbarh ta niin tarlan a ni. He che sualna thleng chungchangah hian thu kan lakna thenkhatin an sawi danin bike hmang hian tlemin a tlan chak deuh hlek nia a lan thu an sawi bakah A side lo lam hi a nek hlek em mawn chu tih tur a nih thu an sawi a. Vanduai thlak takin pick up hnuaiah hian a va inbarh ta a ni. Pick up hian a hnuk zui nia hriat a nih thu pawh tarlan a ni tel bawk. He vanduaina avang hian vanduai thlak takin Lalrinmawia hi a hmunah ka chhawn lovin a boral zui ta a ni. Lalrinmawia ruang hi vawiin lamah thlanmual lamah leh an in lamah thlah liam a ni ang. Awle chin hriat lova bo lam hi tarlang ve thung teh ang. Pathian ni kan hman liam tak. November ni 26 kum 2023 Sunday zan atanga chin hriat lova bo Pu Vanlalmawia New Capital Complex chu tun thlengin chin hriat a la ni lova, report kan siam lai thleng hian hmuh a la nih loh avangin theihtawp chhuahin New Capital Complex Branch yma kaihhruaina hnuaiah zawn hna thawh mek a ni a. Aizawl veng hrang hrang a mite pawh beng lo chhia mitte lo len a, ngaihvenpui tura sawm leh ngen kan ni. A bo chungchangah hian tho kan dawnna in a tarlan danin Sunday kan hman liam tak November ni 26 kum 2023 zan dar kua vela a chhuak hi in lamah hian kir leh ta lovin chin hriat lova a bo zui tak thu a tarlang a ni. Amah hi New Capital Complex-a cheng leh khawsa niin T. Romana College-ah hian fourth grade hna thawk lai a nih thu tarlan a ni tel bawk. Hetiang hian chin hriat lovin a awm a, a bo tih hriat a nih hian Branch yma te hriat tir an ni a, theihtawp chhuahin amah hi zawnga dap zui nghal a ni a. Mahse report kan siam lai thleng hian a awmna chin thawmthang ri pawh hriat a la nih loh thu tarlan niin Aizawl khawpui hrang hranga branch hrang hrang te pawh New Capital Complex Branch yma hian beng leh mit te lo chhitpuia lo ngaihvenpui turin sawmna an tihchhuah thu tarlan a ni. Amah hi engvanga bo nge a nih a, enge chin hriat lova a awm tak ngawt mai tih hi chiang taka hriatna a awm loh thu leh ngaihruat tur pawh a awm loh thu thu kan dawnna chuan a tarlang a ni. Awle, tuna thlalak kan tih lan lai hi amah a ni a, a awmna chin lo hria a, amah lo hmu te kan awm a nih chuan khawtlang hruaitute hriattir turin kan inngen a ni e. Pathian ni kalta zingkar atanga chin hriat lo bo Pu Ramthantluanga kum 43 mi chu report kan siam lai thleng hian hmuh a la ni lo. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin Sunday kan hman liam tak zingkar atang khan Pu Ramthantluanga kum 43 Myanmar Tahan atanga Mizoram chhunga rawn lut Keifang veng hluna Pukhum Liana te ina cheng leh khawsa chu chin hriat lova a bo thu a tarlang a ni. Amah chin hriat lova bo ta hi thawh leh ni kan hman liam tak kar kal ta ah khan Mizoram chhungah rawn lutin a unaute Rodinsanga te pafa Lenchim rama hnathawk chu pui turin thawh leh ni ah khan Mizoram hi rawn thlengin Keifang veng hlunah hian a inghah tak thu a tarlang a ni. Tichuan, Ningani kan hman liam takah khan a unaupa te hi pui tur chuan a kal ngei nia hriat a ni a, amaherawhchu amah hi a dam that tawk loh avangin. Hna pawh a thawk mumal hman lo nia hriat a ni bawk a ni. Tichuan Sunday kan hman liam tak, zingkar lam kha an hmuh hnuhnun ber a ni ta a. Heta tang hian chin hriat a nih tak loh thu leh theihtawp chhuah zawn zui a nih thu te, tin report kan siam lai thleng hian a chin hriat a la nih loh thu thu kan lakna chuan a tarlang a ni. Hetih mek lai hianin thenkhat chuan Tun hnaite tak takah khan Keifang kawnah pawh hian amah hi hmuh a nih thu an sawi ve bawk a. Eng pawh ni sela amah chin lo hria a, a hmel ang pu te lo hmuh leh lo hria kan awm a nih chuan Keifang khawtlang hruaitute hriattir turin kan inngen a ni e. Tuna thlalak kan tih lan hi amah a ni e. Chhingchhip veng hluna Lalthantluanga hnamte chenna in chu sorkarin khawl hmangin a thiah sak. Hemi chungchanga thu kan dawnna in a tarlan danin nimin November ni 28 kum 2023 thawh leh ni ah khan Lalthantluanga hnamte Chhingchhip veng hlun Serchhip District chu National Highway 54 in a paltlang kawng a nih avangin sorkar atangin zangna dawmna te dan ang taka a dawn hnuah Sorkarin insawn chhuak tur leh inthiat tura a tih hnuah pawh in a thiah duh loh avangin niminah khan Executive Magistrate te leh SDPO te tin Magistrate dang te nena Police te nen a hmunah hian chhingchhipah kala a in hi thiah sak a nih thu a tarlang a ni. Hetah hian mi pahnih te pawh an in la thiat loh an ni a, amaherawhchu thuneitute an kal lai hian inthiatin hma an lo la mek a. Thuneitute chuan an in hi a rang lama thiat zawm zel turin hriattirna an pe zui bawk a ni. Hemi chungchangah hian thu kan dawnna in a tarlan danin National Highway 54 kawng laihzauh hna leh siamthatna hna ah hian kawng ina a ei tur chin te chu theih ang anga teh fel a ni a, zangna dawmna te pawh pek an nih tawh thu leh dan ang taka tih tur ang chin te tih fel a nih tawh thu an tarlang a. Hetiang a ni chung hian National Highway 54 ina a pal tlang tur leh ram leh in a tihchhiat tur te zangna dawmna dawng tawh si te, in la chhuahsan duh lo leh in chhiat duh lo an awm chungchangah hian July thlaah khan eviction notice pek chhuah a lo nih tawh thu a tarlang a ni. Hetianga Magistrate ten an inah kal chilh meuh a an in te chhuahsan tur leh chhiat tura tia hma an lak hnuah pawh Anni hian an la thiah loh avangin nimin November ni 28 kum 2023 thawh leh ni ah khan Magistrate te, thuneitute leh Police lam te hi a hmunah kalin khawl hmangin a in hi thiah sak a nih tak thu an tarlang a. Hetih mek laiin tarlan tak angin in pahnih dangte erawh chu thiat tura hma lak mek leh thiah lai mek a nih avangin a rang thei ang bera thiat zawm tura hriattir an nih thu a tarlang a ni. Awle hetianga sorkar ten dan leh thupek te pawisa lo te in leh lo an thiah sak mek lai hian hmun thenkhatah erawh chuan mi rethei zawk te, chanhai zawk te, kohhran leh yma ang te khawtlang anga in sak that sak chanchin ngaihnawm tak tak a awm thung a, chungte chu tlem a zawng ta lang ve thung teh ang. Thu kan dawnnain a tarlan danin November ni 23 kum 2023 khan Dapchhuah Branch yma te chuan mahnia chenna in sa thei lo mi pahnih te mi harsa zawk te in leh lo an sak sak a an rel sak thu tarlangin an in sak len zawng hi feet 12 a zau feet 24 a sei a nih thu an tarlang a ni. Hemi chungchanga hian Branch yma chuan kum tir atang khan project ah Hmeithai mi rethei zawkte in sak turin ruahmanna kalpui a nih thu leh hmachhawp neih a nih thu tarlan a ni a. An in sak tak hi a bang leh chhuat te hi thing phel a nih thu tarlan niin a chungah hian rangva tih a ni a. Branch yma ten thei ang anga chak te an lak khawm mai bakah mi thil phal ten sum leh pai te bungrua te an thawh khawm hmanga in leh lo te hi din saka sak sak a nih thu tarlan niin thaza leh 30 chuang zet an sen thu a tarlang a ni. Hetih mek lai hianin Kolasib veng thar lamah pawh Branch yma te chuan hmeithai pakhat chu chenna in an sak thar sak thu tarlan tel a ni bawk a ni. Awle kha tih zawng kha tun tum atana thu thar tlangpui kan tarlan theih chu ni ta mai sela. Eng pawh ni sela tun tumah hian heng report kan tarlan leh kan siam tak te hi a chip zawk leh a chiar zawka hre turin Khawtlang hruaitute kan be lem lo va, engpawh ni sela thlirtu leh ngaithlatute in mi hriatthiamna kan dil ni ta mai sela. Fiamthu deuh tlem kan zep lawk teh ang. A chang leh report kan siam a, call conference emaw call record nena khawtlang hruaitute kan biakin thenkhat in lo hiar a, in lo chiar bawk si a, report famkim vak lo han tarlan lahin Report siam ta rau rau a famkim lo lutuk in ti bawk si a. A chang hi chuan tui lai rap lek lek hian min dah ve thin a ni kan ti a ni. Awle eng pawh ni sela tun tumah chuanin thu bawm tlem han neih belh kan duh a, chu chu kan hriat tlan angin he Election Commission of India in December ni thum kum 2023 vote chhiar hun atan ruahmanna a rawn siam ta a ni a. Chu chu Kohhran hrang hrang hruaitu committee ten an duh lova political party te tin ngo Coordination Committee te nen ruahmanna siamin tum thum zet mai chu ECI ah hian a hun sawn tur a ngenna an lo theh lut tawh a. Amaherawh chu ECI lam hianin thu leh hla engmah an neih loh avangin kar kal ta ni nga ni ah khan All ngo Coordination Committee hruaitute an kal thla ta a ni a. Delhi lama ECI hruaitute hmu turin tichuan an thlen ni a tukah hianin ECI lam hi hmuh tum a ni a, mahse programme dang an lo nei avangin an hmu thei lo va. Nimin November ni 28 kum 2023 chawhnu dar thumah khan ECI hruaitute nen hian inkawmin an inbe zui thei ta a. Amaherawhchu hetah hian ECI lamah hian official an kim tawk loh avangin ECI lam hian an thu leh hla chu ko kim zawka a rang thei ang bera ngaihtuah a nih dawn thuin Election Commission of India lamte chuanin ngo Coordination Committee lamte hi thu an rawn thlah ta a. Tah chuan NGOCC lam hian beiseina sang tak an neih thu an sawi bawk a ni. Engpawh ni sela hei vawiin hi November ni 29 kum 2023 ni lai ni a ni der tawh a, naktuk hi thla tawp a ni ang a, tichuan zirtawpah thla tharin Sunday hi December ni thum a lo ni dawn der tawh a ni a. Hetia boruak han thlir chuan a tep ter chho viau tawh mai a. Chuvang chuan Election Commission of India pawh hian vote chhiar hun tur hi thlak danglam a tum a nih chuan an bawh zui vat vat te pawh a tul ta viau niin a lang a ni. Engpawh ni sela hemi chungchanga hian Zofate kan thlir dan te, kan ngaihdan leh pawm dan te pawh a thuhmun lo hle mai niin a lang a, enge a chhan ber chu hriat a harsa a, hetah hian Kohhran te kan ni serh Pathian ni leh tinchawlh ni kan serh te a in an lo avang hianin kan inthlawp tawn thei lo ni te pawh hian ngaihna tam tak awm theiin kan hre ve deuh a, amaherawh chu hei hi Kohhran leh sakhua keini Kohhran Pathian ni kan serh leh chawlh ni kan serh a thuhmun lo. Hei Bible in min zirtir zawk a ni. Tih lam kha Zofa Kristian te kan lo inbeih leh kan lo intan lohna tur lam niin a lang lova. Tun thil hi chu Kristianna, sakhaw zalenna leh tinring lo mite hmalakna inngheng tlat, innawk tlat, indo tlatna thil a nih avang hian kan sakhuana Kristianna nekchepna boruak a nih avang hian Pathian ni kan serh hun te a inang ta lo a nih pawn Kristian kan nihna zawk ah hian kan tan rual a tul hle maiin kan hria a, heti lai hi kan tarlang ve a. Chutih laiin kan mithiam zawk te, kan journalist te pawhin thu leh hla an rawn zuk, an rawn ziak kur ngei nguai a, tah chuan thu dik tawk lo te pawh an tarlang ve chawk mai a. Kum 2013 inthlan lo awmah khan vote chhiar hun te, vote thlak hun te thlak danglam loh ang khanin han ziah te pawh a awm a, hetah hianin Kan tanna lam hi tlang se kan tih luat tuk avang hian thu dik tawk lo te pawh hi mipui hian kan vawrh ta emaw chu aw tih te chu rilru a awm a. Khami kum khan ECI hian a hun leh ni hi a sawn a ni tih lai hi kan tarlang ve duh hrim hrim a. Tichuanin eng pawh ni ta sela tun tumah hian kan thupui duh ber zawk erawh hi chu Mahnia comments a ka dawn pakhatah khanin khawvel buaina leh harsatna Kristianna te nek chepna a rawn thleng a, hei lungngaih lutuk tur a ni lo ve, lo phili lutuk tur a ni lo ve ti zawng khan a rawn comments a, a tha ka ti khawp mai. Kan phili buai chuk tur a ni hran lo va ni. Chutih mek lai chuanin hetiang buaina leh harsatna a lo thlen lai hian ringtute hi sepui ruah tuara ruah do ngawt ngawt tur kan ni chiah biakin a lang lo va. Kan chhandamna te tin chhandamna kan hmuh te hi theihtawpa beia ding khawchhuahpui tura hma la tura ruat kan ni tih hi kan pawm leh kan hriat ve a tul em em mai a. Isua Krista chanchin tha hril dahtute pawh thingzaina in an zai bung a, ngun hnam ten fei ten tiang khan an chhun tlang a. Tichuanin sahuai te ei turin an pe a nih kha. Mahsengin an chhandamna leh an rinna chu humhim turin tha tawpin tlangah te pukah te an bi bo a, an tlan ang khan. Keini pawhin Lal Isua Krista hnung kan zuina kawngah hianin ringlo mite leh khawvel changkanna economy te pawh a ni ang. Heng nena intona a lo chhuakah a lo thleng ta a nih pawn zama tlan chhe ngawt tur pawh kan ni bik lova, tha tawpin Isua Krista leh kan Lalram tan tih a ke pena do let ve tur kan ni tih hi kan pawm a tulin ka hria a. Chutah chuanin a tharum thawh zawng te, a thisen chhuah zawng ten lo chet ve lam kha Kan Lalpa Isua Krista zirtirna chu a ni mai, a ni bik lo mai thei. Amaherawh chu dan ang takin Constitution hnuaia dan leh tin zalenna kan neih dan ang te, chhawm nung tur leh chumi anga kal theihna tur atana tha tawpa ke lo pen ve rawh hi chu kan bat kan tih tur niin a lang thung a ni. Hetih mek lai hian ka rilru a lo lang pakhat chu, hetianga buaina leh harsatna emaw pawn lam atanga kan sakhuana te nek chepa kan awm chhoh mek lai hianin keini ringtute Mizo Kristian kan tih te hi kan lamah hian Pathian a tang duh tak tak angem tih hi kan inchhut a tulin ka hria a. A nihna chuan kan rin dan te kan pawm dan te dik kan ti tlang vek mai a. Mahse a hma pawh ka lo sawi tak ang khanin Tuna December ni thum Pathian nia vote chhiar chungchangah ngei ngei pawh hianin mi tam tak chuan chawlh ni dik tak a ni lo ve, Sunday a ni zawk e an tih avanga thlawp thei lo rilru ang te, thukhat kan vaw thei lo tlat mai thin te, hetah kan sakhuana te, kan Kristianna te nek chep chhoh dinhmun a din lai pawha hrui khat kan dawm thei loh lai, pum khata kan awm thei lo lai hi kan Lalpa Isua Krista hi eng ang takin na ang maw tih hi ka rilruah chuan a tla lian em em mai ni. Chu mai chu a ni lova, ringtu leh ringtu inkarah hetiang dinhmuna kan din chhoh mek lai pawh hian hetah ram pum state pum inthlanna vote chhiar leh kohhran huang chhunga upa thlan te, tual upa thlan te, KTP inthlan te nena lo khaikhin ta deuh deuh hi kan awm a, a mak thin hle mai. Kohhran leh politics kan thlir dan hi a mak hle mai a, he rilru hi a dik lo hle maiin ka hria, Pathian pawisawina pawh a nih theih hial ka ring a ni. Sunday ah te kan inthlang thin hi chu Kohhran kalphung, Kohhran ze nghet, Kohhran intih chakna tur atan leh Pathian rawng kan bawlna kan nghel nghehna tur te, Pathian ram zauhna tur atan te a Kohhranin fel takin ruahman a siam a ni a. Chu chu kan sakhua rahbehna emaw dodalna nen khanin inkaihhnawihna pakhat mah a nei lo hrim hrim a ni. Mahse tih mek lai hian vote chhiar chungchang erawh hi chu kan hre vek mai a, Central bjp in a ke a pen dan te, hma a lak dan te, Constitution kan tih kan chhuan ve em em te lak atang pawha Secularism kan tih sakhaw zalenna te, hetah sakhua a duh apiang a dawmin a vuan theng a, thawhlawm pawh a thawh theng a, missionary an tir chhuak theng a, hetah Biakinn te pawh an sa thei ang, mite pawh an tanpui thei ang, an inkhawm thei anga tih ang chi zawng zawng te kha khangah te pawh bjp in a nawh reh an tum dan te kan hre vek a ni. Chutiang a nih lai kara hemi kan Sunday ber kherah vote chhiar hun an lo tih te nen thuhmun leh huang khat palh la khata lo khai duh tawk kan awm ta mai hi a mak ka ti a. Hei hi eng angin nge kan Lalpa Isua Krista hi a rilru nat ang aw ka ti. Ringtu tha, ringtu nung inti ve reng chung si, dik ang taka lang ve si. Hetiang buaina leh harsatna a lo thleng a nih pawn, chutah chuan ringtu dik tak chuan Vawchhiana kal lo meng chu a inkhawm san meng chu kan ti a dik a ni dik chu. Dik awm taka lang, mahse dik fel si lo kha a awm tlat mai a ni. Chuvang chuanin tun tumah ngei pawh hianin kan Constitution lungphum te, chu mai bakah chuan kan sakhaw zalenna leh kan Lalpa ram zauhna tur atana he misual leh a thil tih theihna politics leh tin hetah hmasawnna chi hrang hrangin a rawn nghen laia he patla khata lo khai duh rilru kan awm hi a pawi ka ti tak zet zet a ni. Eng pawh ni sela ringtu kan ni a, Lal Isua hi kan hmaah kaltir phawt mai la, khawvel buaina leh harsatna eng ang pawh Hmachhawn ta ni ila, Lal Isua nena kan tan dun phawt chuan thim chu engah a chang thin zel ang tih hi ring phawt mai la. Tun tumah pawhin Election Commission of India hian a lo ti tlang ta bur a nih pawhin hei hi an sawi tak angin rinna, Pathian zuitu kan nihna, nemnghehna hmanrua lo ni se ka duh tak zet zet a ni. Chutih mek lai chuan he ECI-na ruahman a lo chhiar, a lo siam vote chhiar hian nghawng tam tak a nei dawn. Hetah hian a nihna chuanin Vote chhiar hunah hianin official eng emaw zat an chet a ngai dawn a, chung mite chu sangkhat zali atanga sangkhat zariat inkar an chet a ngai dawn a, venghimtu pawh hi sangli vel bawr an ngai tura ngaih a ni bawk a ni. Chu mai chu a ni lova kan politician hetah a hnar kaitu veng khatah khaw khatah unit khatah hruaitute phei kha chuanin kha kha an ngaih pawimawh a ngai ve tlat mai ni, a hun a nih miau avang khan. Chuvang chuanin an sual vang te, Pathian an thlan loh vang zawk lam kha ni bik miah lovin a hun khan a zir em avangin khatiang khan harsatna tam tak min thlen thei a ni. Chuvang chuan eng thil pawh lo ni ta ni sela, hei ringtu tha tehna atan a tling ber lovang, kan fight anga, kan beng a, a ni sawn turin kan ngen anga, kan sawn thei ta ngang lo a nih pawhin, Kan tana tha tur zawkah Pathianin a ruat a, ngaihthiam te pawh thil tul tak ni te pawn kan hre ve bawk a. Chutih rual chuanin khawvel buaina harsatna lo sosang zelah hianin ringtute nghing lo leh nghet taka ding tlat tur kan ni a. Sepui ruah tura ruah do ngawt tur kan ni bik chuang lova, kan theih tawpin khawvelah hian survive tura bei tura hma la ve tur kan ni tih erawh hi chu kan inpawm a tul hle maiin kan hria a. Lal Isuan khawvelah hun harsa tak a lo thleng dawn a ti alawm. Chumi avang chuan kan lo do let hianin Lal Isuan thleng tura a tih te dodal tum kan ang tih rilru pu ngawt lo hian theihtawp chuan ringtute tawngtaina te hmalakna hian kan Lalpa Isua Krista ina thil a lo tum tam tak te pawh hi a ti danglamin a thlak ve thin a ni tih te pawh hi kan hriat a tul a. Kohhran chu khawvel chelh dingtu, khawvel thlamuantu an lo tih fo thin ang hian khawvel nuam siamtute, khawvel a damtirtute chu tawngtai mite, Pathian ṭihtute an ni e an ti ang hian hun harsa tak hnuaiah pawh hian sual dovin tha tawpin ke kan pen zel tur a ni ang. Awle Rumlian YouTube channel te duhsakin min thlir sak a, in zavai chungah kan lawm e.